zol pui kham kum sang kha zakwa somsari alawin her chua meu chuan rambuai po ngaya kan nei chho tran rambuai tran kum kha hun raila ni lo ma se karil ru po alo pui tling chho viau to rambuai tran kuma tlei rol hok lak ve tak thin khan tuna chuan nu pui kalo nei ve don tareng maya kan khuwa in somnganu pha khuwa le ka chuan kanin nei tur chuan khotlang ti chu alua hne ve ngang maya a phuram viau rualin in pui lua tur kanilowa chung ko mo phorna zong ka chunga an tla tur chu ka hu phor viau maya kan nu nen kanin neya kum ni vela liam nuwa chuan ka pain chung ko chu in ngei lai tak hian inin dan tirela kanin dan nuwa po kanin ngei chun zom du atia wangin kanin dang ta ni kan khomor lama zol pui kham chak zola chuan kanin tur chu ni re lo te a kan khor pum ve maya kan kom thlang maya zol pui kham hi kham sang lu tu kan ni lowa a mun po hi a cheng cheve vak chuang lo ram oi tlana kham sang lu tuk lo om ve satli ang chau kha nia a khama san lo rualin a chhor do hi pathum lai om ve a kham chhor do a chung ber pang hi kel bu jam hian a bo khat deuh vek maya kel buina abazam lu phak lawa hian pu khanti dona ni chi asilo ma se ruwa sula chuan patling pani vel chu hulpia pin om theyang ti turanga hian a chhor do chung ber kham awang tluan chuan pu khi om pheya a chhor do lai kham velam sira hian mong lian deuh hi ading thim khup mai boka tin a kham chung zola hian thing thiang kung lian deuh le khiang kung lian fe mai hi an ding khuk mai bok nen rala tang phe chuan khamani ti po hriat lo hian a hring hmul mai thina ni a kham hual vel hian a kham sir ton le a thlang lam ram zol doya chuan mau mun hi om boka chu tianga mun ngai net om fa hran lo chumi chhak maya pamai in te fel ran maya han kho sak chu mani a huai chi lo ni lo nen thla hi amuang lo du khop maya chutiang ani to sana kalain he kham hian chanchin neu soi tur hi ala nei ve zel bok nen patlin chu angai don khop mai he kham nai ber inom po kanina tanga lang thei chok kongkwal laya anin chung chu kanina tangin alang der chawania chuin po chu kan khopa se hel purama thin phut le thop han nei lawania kanuna tur chon lung chu adum zan lawani engpo ni se nu le pa ten kantana thatura an duanu nia lung o yanga ya lung oi lo po ni la antanga om chuang lo tin kanin vom lut ve ta thor mai ni kan riam ma sak ber zan tang chuan kan ngai bel wange ni thom neu chu atam ngal viu maya chingpirnu sham dut le jing khowa do lama sihal ule jing khowa do lama sihal ule ru thin ta chuan mut chu ati tui lo ve khop maya chuta jing kan han thola chu zan danga eng lo lut ngai lo ti taka zan lama kan me eng lo maran nung chi sang ron vir hut te chu kan chuata chuan tlema lian deuh te le te reuh te thleng chuan an lo tlanoi mai bok nen zan khatna chau mani se tra chu a chuak ngal ngoi maya kanin dan ma in pui tanga kan khoep mai chongtlai rama kham in tiang ur khopui tran panga zan tin deuh tho mai trau mai cher chi kham panga ronde kwal thua thin munom ti taka kan thlir thin te kha khang trau mai cher cheu kha ani to loi moti tur hian mi chu an ti tri to em mai bok nen nu le pa thazar noya du dana rak vel mai hun lai kha angai omrum mai kan tlai fe ho te hian kanin hi kan haya in puilama te hian kan le nul zela kanin chu kan ngai lo nu pa khop mai zan khat kan mu chu kan kom thlanga hian halu ta wanga huile dap thom hi kan re thina zanala rei lo bok nen kan khopa toima ber ram kalin to sula to kanga chawlu tukin mani in po thleng zo lovin an lo omani anga tin ka ngai tua ani lo chuan mi soi thin kan kom thlang mai khama om thin ho thom po ni theye kan khopa lo ni se
ka ti fu vi awanga alo ni lo chuan ka cha sual vi awang tin karil ru chu ain sual boina sameya atopa chuan eng po ni se patling kania ka kalang tin ka in hasok soka harapa mai cher ka siam sa chu lain thuk mai lo la wam sen hama chuan kan nora reilawa rona leng thuain champui nen komthlang lampan chuan ka kalta ni thuipo ka kalma chuan thom chu ka hreleta thomum na lampan chuan ka kal zela reivak luwa chuan maukara kongzo ngai vak to lo kong ani ti la hria deuh thosia chuan kong wang tan zonga wanam ena patling ni om tak lo mu hi ka zuk muta ni kan khopa nge ani ring chuan ka kal chak zual so maya thopo chu aveng huai thei ma se chu mun ka zuk thlen ma dewa chuan ka thil mu chu bo le ta dai maya mun dang ka hoisan lai ka shebok si lo ma se ka thil mu chu a bo top dan ka hremi alowa ka thlang ma hmuna chuan naro in vor suau suau thom hi aron chuak ta thut mai le a ma maya ka thlamon na let khan ka hlau thon na chu aron thleng nga la ka thil mu po kha mihring ani ka ring lo nga la ni harang tak chuan ka in hera ka mei cher chu aron dar ngal chuai maya zan la chu athim mai sia eng te lo chuan khoi mun ma han kal thlen na chin hek lo le be se lo le lau ru ka nge in ka chak lampang atang chuan engemoni hian miron suleng dor maya alandana chuan tha po ka hne lo viawin ka in hria engma ka mu thei to box si lo nen mau ka ra chon ka leng tha dor maya tha chak zet mai hian miron phi thole dor maya a bo ruak chu alum pu main ka hria ni thok bo harsa ma se chutiang khop chuan adik don lo tin beilet ve chu katum ta ka chempui chu kan vai kual pupa engemaw hi a fu ti hriat deuh hian a ri thoi maya chumi rual chuan natura tre rong rong thom chu ka hreta ma se ka chempui kan vai le chu ka thil ti fu lo ber mai ni ta ka chempui ka humna ka kut chuan mau pui chang to hi awasu dot maya mau kung po chu a chetot mai chumi rual chuan ka chempui chu ka thla nga la ka kut na lutuk chu ka kap zea ka then tlak tlak mai ni tlema ka kutna je deuh hnuah chuan ka chem chu kan zonga ka hmu mai lova nichina min chu tuang bok khan miron su le ta dor maya ka tlu le tanga thokan tuma ka in beng kang leina ka thom hriat chuan min wa han timang ang zual takem pakhat thom mai poni lo ti hriat tak hian ka chevel mun tin atang chuan thom chu aron ri chuwa chu maya ka chunga mau ler vel chu aron kual pup mai bok chuta tha chak zet mai chuan ron thele dor maya chumi rual chuan kom na lampan chuan aron ri thale hum mai boka naro te chu aron leng tha chum mai ni rang takin ka thowa ka thei top chuan ka ban chu ka lo vai ve fu po nei ti chu ka hria ma se an hobak lo nge min tam hne ti po hria san lova ka taksa mun tin mai chu aron hitle zok zok thina reivak lo chi tiang ka beile hnuwa chuan min tam hne bok nen ka khoi ho omin an om bok si lova an khoi la chu a hit thip le zok zok thin bok nen ka chaw lutuk chu ka tluta top mai ni chuta tholop hlop le na tia wanga ka kun ngaya ka lo la kun lai chuan ka ke pahni chu aron la kang lop maya dim lo tak chuan khama chu min hnuk thlata ni kham chhor do zon min hnu thlen rual chuan ka chhip sama chuan min kek tho lop maya min thek thule ngal thuai maya kan hoi chuakina ka thil hmu chuan min wa han ti phu chiang kherem mong kung lian pui zar le kelbu kham panga zam buk chup te kelbu hnuai kham puk lian lo taka te chuan mihring te reuh te hi anin sul pel zut zut maya an zinuai nuai mai mong kung le kelbu kung in kar bo ruaka te chuan mihring kongpa ngaya kan kalang mai hian mong kung le kelbu kung te chu an karton zut zut maya chung ho an kal kual chu ain chhok hian kalampan hian ron kal le thina mun le hmuna deuh tho ka hmuai mo ka ti lai chuan ka bul ron thlen chuan pakhat cha po chu an ron ding thing khup zel maya pakhat te ya an du to ka miron soi sak hnuwa chuan anong na pan chuan an let le ta ni midang ho chuan kaum ve ti po hre om lo tak hian kalam pon ron hoi ngai lova
chu tianga min soi sak reng lai chuan khopui tran lam chu ding me hian an hoi phei thup maya ka hoi phei veina arala khopui trana ka thil ba mu le zol pui khama min man tu te chet sia kanin chuan min ti phok chiang kher mai le khopui tran tra mai cher chi te alhung chho tur chu an thlir thap maya khopui tran chu ari khina ri dup dupin ka ria ma se ina tanga kan thlir khan thom engma kan hrengai lo wani sia anal hung lai tak chuan min man tu te chuan thinrim marum ngul chung chuan kalam chun ron pan ta ni min ti hlum lo reng ka ring lowa chuti lai chuan kan chung khama tang chon silai chu aron puak ta throi maya me cher chu aron tlar ta tur maya mishing o hian miron auta min man tu te ho po chu kham noi lam pan chuan an ri thla suang maya kham noi mau kung le thingdang om ve te chu an tliak ri tuara pura ma chu kalam pan ron kalin miron boy som ta ni ara le lam kan hoi pheya ni chin maya tra mai cher chi alhung em kha an lo mi te vek to maya kan khopa ho chu min zon chowa kanina polu tolovin kapa te in lama chuan min boy som ta ni anua ka hriat le danin khatianga huana ka chuk ta kha ka thang rei ta deuh bok nen thom ka nei mai bok si lawa kanu mang angin pura ma lawa puna ti chuan khopa ho chu in hor khomin ron chan ta ni atu ka chuan khopa ho zong chuan zol pui kham mong ni a che vel ma hun zau bak lo chuan wa dar vek maya patling som nga rualin train chan ve mun vel chu choma chung se tan wa ta ni ti chuan aro nuwa chuan hal zui ta ni an hal ni te chuan thom chu pui mi takani chui nuwa chuan thom po an thre zui tangai lowa ka hlau em awang chuan ka pa te in lama chuan kanu pui te nen chuan kan let le ta tok mai ni mi thi to ten minung ka ran chu pui he thil thleng hi atak takania goa chuan lu pakhat pasal nei to chuan lau thong mel takin miron phone ral maya ka phone kan lak meu chuan he tho hi min hril ta ni karkalta khan ka thian pa chu hospital a inen tir turina kala chumi damdoina chuan azuna chuak ta tlat maya mi pazunina balu chu nu pakhat hi lo trapa engatingei tra tia anzo po chuan engma asoi du lowa a chua san le maya an ngai tua phim ta engwanga mi pazun ina mei chia kha om tlat nge mo ni chule tin ngai tua na chu puwa ama ka ti khop mai tran puya ngai ni ang tin an let lea chu mei chia reng chu amutami lo mai ni veng tu te chu zotin khoya nge helai mei chia kha tina zota an ni chuan kan hrelo reng heta mei chia tu man lo kal lo an ti tamaya ti chuan an ngai tua thalea a chuak man to niang an ti tavel mai ni damdoina a thil ti tura ti zo nuwa chuan man mo takin kara chuan lutin in lam chu pan ta nga la damdoina thil ton te chu ngai tua zom neu maya ril ru pang khing takle maktiril ru taka atlan lai mek chuan thil mak tak mai tok ta kha junina mu mei chia kumsom thum panga mel om vel chu a muta thut mai le trap chung chung lo phar lia chu tlangwal chuan lo phar lo ma se dingin thilom zia chu zo thawatuma andinga e khai kapi engatingei tra tinan zot lea kan pa wa hruai ro atilea in pa omna po ka hre ne matia i hmalama son tlan ro tia chunu chu phar a phurta ni ti chuan tlan ta wanga rei fen tlan nuwa chuan pawalai tak mai chu kong sira lo dinga motor chu ti dingin chu pa chu engma soilovina ron luta kalro ati tok maya motor chu ti nunan hantuma anung thei reng lo chu putar chuan kalta chemole hatia tlangwal chuan ange ve ta dewa anung thei lo ni hi ka motor ani ka hre chiang khop mai tlante chu ka du velu tu kalom ati ve tangat maya chu pa chu rum em ron hoi phein ka karani hi ka hre chiang aron ti ni chu tlangwal chuan ama motor ni ziale alei ni tele alei na zan ne lama soya chuti ngai nelai chon kar chu anung ta an kal vele ta ni chumi te nu pa chu anin bul thleng chuan awa thwa ta a holama chuan no panga mule ta chu no pang chu hei apa motor lo tile ta tlat mai ni chu
tlangwal thin chuna tur tangang lova nang ni ho hi ka tran pui chawa he tianga min ti reng le ka karania kar ma salu ka kalai ni hi tia chuno pang chuan an chiat khum ta tak tak maya a mai ru zong zong lang khopin a in chiat khum ta mai ni chu a lei sei tak mai chuan a chal chu aliak phak ti ti hial renga chu tlangwa hlau lu tuk chuan kara chuan tlan lutin atinunga ram huai speed tak mi muin in lampan chuna tlan tanal nal mai ni chutiang thila thenta ka chuan chu tlangwal chuan a leina chuan vakalin anei tu ta chanchin chowa zota he kar nei tu pa nu pui hi adam lo wangin damdoin lama oma ti chuan an tlo tur chu an fapanin chuan kar hian a pasal te chu damdoin lampanin an tlan lai chuan an cha suala an boral ta hala reivak lawa chuan nu ber po borel ve ngal bokani tin kar zuar chhong tu pa chuan lo soini kar chu thlenglet lein kar document po chu tharauten anon lam hlawin anina po an hon ngam lawani tin ka thian nu chuan phone call in miron thilani he thil hi tak tak ania a chung ten an hriat le anom lo pal kan han hlo wangin an hming dik takhi karon ta lang lo mai ni e kanu nau zinga upa ber tharawin miron tlo dan chu bai melody hlon do kum sang kha zakwa songkwa panga mars ni rok jing daru le chan ve bor vela chuan kan ka zen sang kha zakwa songkwa pasare boral ta kati khan kanu ber do tu chu oron kovin sena thote hei pate hi athimai theini ron ti chu kanu nau ho chu kan tho har chiang kher maya athi hian kum som paruk mi ni kapa hi central service mi ani angin gangtoka kanu ne nanom lai niya landline chau kan lamhan hun lai kha niya kapa te zual kowa an ril chuan phone chu ni dang zong ain ari rap thak dang dai kanu le kapa chuan an ti ani an thin rim phian zoka basin kan nepali tlangwal kanina omve kapa office a staff pakhata trangbok nen an ron ho ngala in riak po chu an thanem khop mai in chung le in hnuaian khata kapa hian kau tharau hi a mumma sabera pate hi pona aril ruha hlimbok sin ka hmu tin an hoi tu zinga choi thleng la ke parot char char atiani kanu nau hi mechia pathum le mi pa pahni kan nia kan mechia milai chuan zanlama chuan pate kabula ron muwa jeans po ka khoi a vot vek mithi ruang troi tori manam atia kalano panve mawangin ka ngai sakbak lawa kau thi thlawe ka hian kanu le pa anin then ngala kapa chu anna thona hmuna kan nepali ompui pa nen an chuk thlale maya kapa hian kanu nena anin thenta ka chuan anaute na kanu nauli chu minom tirta kau mechia pakhat le jok pon pate kabula ron mu atile thowa kanom na kan son hnu apo hian enga kalangai chung lowa ma se san khat kabula aron mu veta a jeans le atak sa vot le khong vek ka khoi veta ma se thilmak chu hetia kan bula aron mut hian mumang taksi ang hian kan experience vek maya kan experience dan chu ainang vek mai ni chu ma se kabula aron mut atang hian min tlo to ngai lowa are ta mak mai ni ka soi mai chu ama christmas a khan chung koin gang to ka kanoma kapa hian kanu nau ho in ti hlimnan keyboard le electric guitar an office atangin ron hona kanu howin aizol panin kan hota kan ho ma hian kan electric guitar a hian thatlona haumani kau hi mars tha thi kati to kha kanin son hnuwa hian kanu hian ni khat miron phona nizan kamumanga iu kalo hmuwa electric guitar chuan siam that ngai omatia aron tia thilmak deuh chu kanu hian guitar kha achia thuwa shelo rim rima kau hi electric le thil thiam mi ani thina pencil box a hian magnetic tain a zai tir theya gi joe helicopter le mate hian magnetic le eng modain a thlo tir thiama ti chuan kapaina omna hmuna tangin ni khataron phona kanu thumin hril kha ka hril chhonga kapa chuan
guitar thalo kha chu a hre sa ma se diklo na le that lo na aum lo thur an soya mak ati kher maya kau hi akuanga phei khok kan da te lo wang hian kan chung ko homu manga phei khok bunin kan mungai lowa kapa phei chuan oi me ho dila a phei khok phum tel tir te a soi thina kau tha min kan dan hi thlasang kan ti phal lowa a ming karon man te ming takwe kania thil dang po tam mai phone atanga karon tai pa wangin kamizo tong man te hi diklo mai theya minau hre thiam ram mai donia ka thil ton a mun ming vel hi chu ka soilo mayanga a chan chu an chung ten an lo hriat paltakin aizol tangin kan han thona tur mun lama ka in suan chuanga ya wangin bungrua chi sang sang kan kara le taxi ban ka hayara aizola tangin tlai dar nia kan chuaka kan kalna tur khuwa hlat ve deuh wangin kan kalna tur khuwa zan ria milo bol ke pa tuirial kan thleng thla tuirial pel khuwa tanga la ve dewa chuan ka taxi man chu a house saf chu a doklat maya a enge molokna a chiata wangin aizola driver chu par lei turin akala alo thlen me chuan khuwa chu thima emergency light nen tang kopin house saf chu kan thlak ta ni mechanic anom lo nen kan boi pui re em maya kan ti fu hlei theilowa bei chu adong man hial to tuirial khuwa pel dai ani sia zandariat vela chuan kan fit fu thei ta troka bungrua te kan lota kan ti neu nep chungin dar som chu alo ri le ta der mai le tlan chu kan in pei le ta kan han tlan trana kem khatvel kan tlan le tia motor chu achiang kuang le talowa driver beidong lutuk chuan motor ruak lo phar tur ngai toila mang mai ro ati ta hian maya Christmas an hai to wang le motor ruak chu awan boka wangin keila chuan ni love a tu le kan tlai war mai tura lom ka tia motor chu kan boi pui le ta ni reingial kan boi pui nu poina chiat na lai kan the theilowa anung theilowa ril tram nen whisky ka pai chu bujia ka pai nen chuan kan me pola kan hanin inlum te a atopa kan han en chiang nea kil khor to ka chuan awer chu alo chat chu ni in kan lo thiat kol na sa sia kan huwa khom nea kan tlan le me chuan zingdar khat alo ri thuak to ni whisky chu tlemin kan khiat le deuh khal thina khuwa le khoin kar pakhat po omlo na mun kan thleng chowa kong sira mi pakhat alo thuwa driver hena chuan motor riding turin ka hrila ka chuk wata chu pa chu ka zuk en chu thi hlirin alo boni engti ziange te ka zo chuan darkar khatvel kalta khan sumo helaya hena tlan liama ka scooter nen min hnol tela kalowak chuak thei sha mani sumo chu khu ta khu na oma mi pahnian chuangin ka hria an thiani ka ring thoman nei lo keila hliam ka tuara kalowin hai chuak thei sha mani hatia chu pa chu amal puiru langhung khopin amal chu lo thera motor to mai tura ombok silo Christmas don ani to mai nen an re ro pui mai sia ka gam chafai chu ka pot thler sok soka driver in torchlight in milo ena kan nau tela kan man tlan dai to box sia chu pa chu ka whisky signature ngat mai ka wi em mai chuna liam chu ka sila ka tuam that saka na ti chuna room hlat mai le na chok na mum khat po pek tur kan pai silo daman la om takin tin sumo lum thak na ma chuan torchlight chu ka kenga ka chuk thlata an lo lum thui khop mai ma se an lo la dam takin tin ka chuk thla zela kala har box sia ka tleng thlapur pur ta mai le sumo deng to chuan kalum thlaweta ka thleng rang phian maya ka driver kha damlo ompui pain motor mu piang lo phar turin ka tia December thania avot to mean lo chem enga sumo ka juk deng chu ka thoba kein beng fai thuaka ka torchlight la thlang dewa ka juk muwa sumo chu a chhene khop mai damin omem ka tia are diak maya are henare tlok mai ni ranung samri bak hriat tur chu om san lowa sumo chu kan bel chianga a khup zong ni lo oma a khal tu chu luphek thlop khop hian
alo del beta a thlang dewa a thian pa chu ang deuh phuau hian a taksa per thup hian alo awm bawk sumo hian a del bet ve ve a arang kongpui lam panin chho katuma a phishi tin kalhar sia anlum thlakna pe thlawur mai chu zo chho tumin kalon chho ngota kalon sang deuh dona katleng thale thina anuam lo chu ka ti khop mai ruang omna lama tleng thlak le chu thil nuam lo takani a pia dewa ngoka lama tang chuan kaltumin ka pheita engtin tin emo kongpui ka chuaka ka thleng chho rang khop mai ka bal vek bok driver chuan vai truck lo phar dinga ka driver chuan enge chanchin halo tia an thi ka tia a kho hnai bera zual ko turin ka driver chu ka tia alo ngam lo na samai liam ka boipui le driver le vai te chuan a borok hrim kha an lo zo lo na samai lo ni kain la paluya ka hlau lo dera driver khan tun thleng hian khami tuma huai min ti zia kha mi jinga ala soi ve zia thina ni vai ho jom min kalsan leya ma se kan cha anu dar kar chan ve do na chuan me chernen torchlight tenen khonai mi te ho chu an lo chowa motor le two wheeler tenen kan tho huai mai an lo kalma kha chu soi tur chu wang khop maya chanchin te kanin hril chian hnuah kan kalsan ta kha hliam ka boipui pa kha engtin tak om ze langmo